Chibai vek ule hello hello in lo dam tlang em keini lam pawh hei kan dam tha tawh ver vawr khawp mai a vawiin hi ahh christmas urlawk zan a ni a december ni 24 chuanin hei kan de nasa chei chuai khawp a ahh urlawk zan party kan hmang dawn a ni kan inah hianin han tih ila mihrang kan sawm lo a. Ahh christmas leh ah urlawk zan leh christmas ni tak hi chu chhungkua a ah hun hmanna pualah kan dah ve deuh a keini hi chuanin chuvang chuanin kei ka kan chhungkua ti mai ila ah ka nu leh pa leh ah Jemani te an lo kal ang a ih zanriah kan buatsaih dawn a kan in lampangah. Chuanin ih hei ah kan kan light kan ti chuah chuah mai light pangngai hi ka on lo va hei kan party light ho hi ka rawn hmuh ve zuai che u a ni hei hi kan party light a ni a intihhlimna hun kan hman keimahni chhungkua te chauh pawh hianin ah Gemma nen kan pa nen kan pathum te chauh pawh hianin party kan nei thin a chuvang chuanin kan party night chuanin light hi kan chhi eng chuai chuai zel a ah party light hi maw. Chuanin eng pawh chu ni se hei ka rawn ti lang ve zai zai mai mai nih hi. Kan phur tlang tawh hlawm ania hei a pi leh pu ten rawn kal anga chuanin kan nupa hianin ah zanin kan ei tur te ah appetizer tur te lehkha dang vel kha kan lo va buatsaih lawk anga chuanin a pu hianin kan lo hrilh ru lawk lawk ang cheu nga zanin chu a pu hianin. Ahh mask putar lemah a insiam ang a Gemma hi ahh eng nge thil hriat reng tur tha deuh hi a hnutchhiah kan duh a chuvang chuanin a pu hianin mask putar mask putar thuamhnaw zawng zawng te a lei a chuvang chuanin a chung ho chuan a rawn inthuam ang a a present tura kan tih ten te pawh kha ih ani hianin a rawn keng dawn a ni. Tunah hian kan bei tan mek tawh a hei tuna ah kan hmuh lai hi hei hi ah spec a ni a chuanin a pah hei hi salami a thak chi leh thak chi lo te an ni a chuanin ah hei hi chu ih bread maw khatiang ang prosciutto te salami te nena eitur kha a ni ta hei hi polenta a ni a hei hi vaimim her dip ang chi kha ka siam a chuanin niminah khanin ka siam lawk tawh a. Tray ah hianin ka dah a fridge ah ka dah a chuanin hei an lo khang a kha kha ka duh ang dan khanin ka zai a chuanin ka fry ta a hei ka fry zawh tawh ka lak chhuah tawh a ni a nakinah cheese te nen ka sawng bawl leh dawn a hei ahh Gemma pawh zanin kan party tur a phur tawh khawp mai a video hi duh loh thin a. He lamah hianin ihh a pa in an lo buatsaih ve leh bawk a ani hianin tiang eitur thil decorate neuh neuh hi a thiam a kei aiin a thiam zawk a ih heng hi chu a kutah ka dah thin a hei a bei nasa teh mai nia khung eng eng nge siam ni nakinah chiang deuhin kan en tha leh dawn nia hei han ti phawt sela kan hmanhmawh tawk e in he lamah hianin polenta ka lo fry bawk a. Chuanin ah thil dang dang chhang ban pawh kha ka chiah hnip vek tawh a kan her vek tawh a aa ti tawh lo mai ang ka tia chhang ban chu ni danga siam ah ka khek reh a khuta khu umm heng ho hi kan appetizer ei tur ho an ni a. Chuanin helaiah hianin aw oven ah hianin bread ho kha ka lo tih ka lo ti lum a chu chu ka off tawh a kan kan rawn on leh zuai a ka off tawh a oven hi a la lum a a la lum lai hianin ka polenta fry zawh tawh kha a chungah cheese ka dah a hei tia kan hmuh ang hian khami kha hemi oven sa tawpah hianin cheese hi amah a lo eh ti telh lo inti tui maw melt tur khanin tihian ka dah a umm duh hun hunah ei theih tawh a ni. Tui viau ang hei hi umm vaimim ro her dip atanga ka siam a ni chuanin hetah hianin kan christmas tree te hi a awm ve a helamah hianin ahh hei kan chaw eina tur a ni a kan chaw eina tur dawhkan hi in han en leh zuai zuai ang a hei towel te hi ti hianin kan thlep nalh ve vel a maw a chhungah hianin. Ahh chemte te tin ahh fork te ah spoon te kha ti khanin a chhungah ka dah a ti hianin lo siam lawk pawh khanin a thil pawh inchhungah chuan thil pawh a awm lo na chung khanin ah a lo thianghlim zual deuh a tia lawng a dah tawp ai kha chuanin a lang mawi ve deuh bawk a tin khi khi lam khi lama khi. Ah wine te pawh kha kan han dah deuh nual a helai hi ka fanu awm bawk a helamah hianin ani hianin ah suahsual rawng alo bawl a changin maw umm hei hi ka dawhkan rem ni se chuan hei hi a pa ina eitur siam kha a ni a hei hi soft bread chungah khuanin salmon a ni a hei hi green olive a ni a hei hi prosciutto a ni a. Chuanin hei hi cheese chi hrang hrang a chungah khuanin ah flavour chi hrang hrang dah kha a ni a hei hi salami thak chi a ni a hei ve thung hi chu anduai an tih a salami leh hmarcha tih pawlh ih kei chuanin italian ho nghapih ka ti mai a chuan a uih ve lem lo a mahse a inghapih nen a inang lutuk a mahse a uih lo tih zawng kha a ni a. Ih chuanin he lamah hian soft bread chunga ah eng eng emawni dah te dry tomatoes te tah hian nakin lama kan eitur thei te a awm a tin ka pangpar ho chu khu lamah chhuat an chang a vawiin ah chuanin hei a pi te an lo thleng ta ka nu ten an lo keng a a va tam ve e tah khuanin wine a awm a hei hi pandoro hei hi italian italian. Thil a ni a Italian chuanin Christmas ah chuanin hemi hi ei ngei ngei tur an ngaih ang khan nia mizo in mizo chhangban kan tih ang mizo chhangban ei tur ngei ngei a kan ngaih ang deuh kha a nih chu hei an pan dawr a nia chuan hei wine nen a awm a nia ka tuainu ngati nge. Chaw te kan ei kham tawh bawk a tunah chuan ka ti thlum ang aw hei hi eng chocolate nge ni aw hei hi chu seashells ho ang kha khatiang ang shape ang hrang hrang kha a ni kha en chhin ang aw chuanin a dang leh pakhat hi hei hi a bawm hi a mawi a mawi reuh em avangin ka lei a a chhungah hianin eng ang chocolate nge awm phei chu ka hre chiah lo va han hawng leh chhin ila umm ka tih thlum a hun e hemi zawhah hianin ah mah christmas putar pawh a rawn kal a hun tep tawh a christmas putar rawn kal kha kan lo thlir ang. Cosa fai? Awle tunah chuan Gemma Incenta. Santa Claus kha a rawn kal tep tawh a mahse putar kha a lo kal tep tawh maw chuvang chuanin a bawnghnute in tur leh a biscuit ei tur te a lo buatsaih sak mek a ni tunah hianin a bawnghnute in tur a thli zo chiah a amah in a bawnghnute chu a bawm bawmin a in leh a umm hei hi a biscuit tur a ni niminah khanin a pi nen an siam a a pi nena an ur ngat a nih hi christmas putar tan an ur ngat maw hei helaiah hianin dawhkanah eh christmas tree bulah hianin bawnghnute leh biscuit a dah a umm a lo kal hun nghah chauh kan tih theih a ni ta tunah chuan. Santa Santa Claus is kha Gemma. Ciao Babbo Natale! Ciao! E c'è una bambina qui! Sì! Li vuoi i regali? Va bene. Tieni. Suona la campana. Suona la campana. Guarda un po'. Oh, oh, oh. I regali per la mia bambina. Oh, oh, oh. Guarda un po'. Guarda un po'. No! Oh, oh, oh. Guarda un po'. Oh, la mia... No, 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 no. Oh, tieni! Oh, ancora ce n'è! Oh, oh. È tutto per questa bambina. Come ti chiami? Oh, amore, come sei bella! Dai un bacio. Me lo dai un bacino? Ok. Grazie, arrivederci. Oh, oh, oh. Dagli Ma latte. che bella signora che c'è qua! Oh, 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 oh. Ah, oh, oh, oh. Dove li metti? Ma come sei brava! Gemma, dagli il latte. Oh, c'è il latte per me! Ma che bello! Oh, buono! Il biscotto è mio? Oh, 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 oh. Oh, Ma che buoni che sono! Oh, buono! Prendo anche questo, lo mangio dopo, eh? Va bene? Allora me ne vado, buon Natale, ciao! Buon Natale. Ciao! Ciao. Gemma. Fai la brava, eh! Natale, al prossimo anno, eh. Fai la brava! Al prossimo anno, Babbo Natale. Ciao. Ciao Babbo Natale. Ci vediamo? Ciao. Dove è nonno? Dov'è il nonno? In bagno? No, non è macchina. Perché? E allora ti è piaciuto Babbo Hai Natale? visto? amore? Ha bevuto anche il latte Babbo Natale. E l'altro? Vabbè, ma allora gli facciamo vedere il video, amore. Ce li Eh, ancora, non ha bevuto tutto. E A noi- tutti i bambini gli danno il, il latte. Domani c'è una pancia così. E Insomma, non è che ce l'aveva poca. Penso che ci sono pancione. Penso che ci sono anche. Ma ti è piaciuto? Sì. Tanto? Dove va lei? L'arena la... Ah, è fuori adesso È fuori? che vola! Sulla luna vanno, eh! Corri, va a vedere! Si vede la renna. Hei Gemma in Christmas putar tawlailir a zawng a a kal thlak hnu khanin kha tawlailir nena a haw lai kha hmuh kan tum aniang hei tukverh atangin an ni te pi ten an en pui a nih hi hei Ciao Babbo Natale! Christmas putar kha Ciao, eri a dietro, haw lai kan amore. thlir dawn a ni eh a Ciao pu a Babbo awm a nih Natale, khi mica kawngah posa la khan manicomio, ma ti bevo anche secondo me. Anche pawnah te secondo lo zuk chhuak ngei È là la renna. loh loh maiin a khi ah Facciamo No, amore, freddo. a kal dan ten ti danglam vel a oi pawnah chhuah tum oi convince kan tum nasa a pu Lo scrigno. a a pu a ang lek lek a ti bawk sia aw kha maw a pu kha zawng vel a chuanin parking na ah motor a va en lawk te kan ti vel a hei kan han convince a nih hi chuanin hei bei hnawk nasa awii inchhu ih chaw eina chaw eina dawhkan leh ah thleng zawng zawng vel ka tih fai ka tih fel chhung khanin a ni nen an lo inkhuah te lem a a ni lah hi naupang chhiat thei sia hei. A lak chhuah theih theih la chhuak an lo inla hnawk a nih hi. Aw hei ah lungawi loh dawn deuh tlat a zan in chu a hawng chak ve deuh bawk nen a thil pek dawn zinga pakhat kha a pa in hawng mai rawh se khawngaih thlak a ti deuh tlat a hei a dawn zinga mi pakhat a hawng a chuanin ih zan inah chuanin a dang engmah kan khawih tawh lo ang a naktukah christmas tukah. Kan chhungkuain kan thil pek in pek tawn te a hawnna hun kan nei ang a chuanin ahh next video ah hemi video dawt leh chiah ah hianin ahh kan thlir ho dawn nia kan christmas hmanna te leh thil pek in pek tawn chhungkua a kan in pek tawn kan hawnna te tin ahh thiante pawh kan pe a kan thiante nena thiante kan thil pek kha chu an ni pawhin christmas tuk ah an hawng ang a. Chu chu an ni ahh christmas haw thil pek hawnna te kha chu kan va hmuh pui tawh lem lo va engpawh chu ni se ihh next video a kan en tur chu keimahni chhungkaw pual bik kan inpek tawnna hawnna kan en dawn nia aw christmas hman nuam vek u.